Le kan hotu te hei in hah viau dawn tawhin ka hria kan pu ber hi a lo comment zuai in thawk lai mah ni se hah lai mah ni se Lalpasiam tukin chu kawng kan inkawh hmuh nasa e a ni lo lamah lo hei lo hawi lawk teh Lalpasiam a ni lo lamah khan i kal daih khawi lamah nge i kal reng reng Sairang road lamah hian i kal daih. Sairang road lamah ka kal daih mawle. Helai ah ka lo au nasa alawm. Traffic hei ti hian ka rawn ti traffic ti hian i rawn hawi ang a hete min nuih nasa lutuk a. Ah tunah kan tlangval zam ngai lo tur hi comment Zobei construction zam ngai lo Mizo tlangval. Tunah comment huaisen kan la lawk ang e. Le Chepa. Zobei construction in thawk ngai zawl Mizo tlangval kan zam dawn lo kan vul zel dawn. Aw kan zam dawn lo Zobei construction vul zel dawn ni tawp mai. Aw tihian tunah side ah kan awm mek a pawn a chhung lampang kan cover hmain pawn lampang kan cover la zuai zuai ang e. Tunah Bawngkawn side ah Zobei construction kan che mek a hei hi tum dan chuanin floor awm leh tur ania mahse budget client te budget hi a zirin kan chhunzawm dawn nge dawn lo hi la hriat loh a kan in budget auditing te khan ti fel phawt ang a hemi hi first floor hi kan zo titih tawh a luah luh theih tep a ni tawh a kar kar hnih hnu velah chuan ground floor hei hi full renovate kan ti dawn ta a ni. Full renovate pawn leh chhung kan ti tha vek dawn a hei hi full renovate kan khawih dawn a ni kudam angin mistiri te awmna kudam a ni bawk a mistiri te riahna an nau te riahna an ta a ni aw hei khi chung ni chin ni chin a nakinah ka lo la dawn a chung first floor hi tunah ground floor a nia hei he kan la awm naw naw hrih hei hi in clear vek dawn ta a aw. Chuan tunah hian dur tlang law dur tlang road hawi zawngin kan awm mek ta a chuan tunah chhim lampang kan side awmna chhim lampang hawi zawngin camera ka han her kual kan turn lawk zawh aw hei hi a ni ta a ni hei hi. Hemi khi G plus two tur ania plan ah chuanin mahse budget hi pawimawh ber a G plus two ground floor plus two first floor second floor tur ania mahse client te sum dinhmun te hi hriat a ngai a tuna kan theih loh pawh nakinah kum hnih thum hnuah nge a kha chu kum linga hnuah te pawh kan zawm leh thei mai tur a ngai ila sumpai a harsa a hemi hi Zobei construction kan nia Dinthar Aizawl Mizoram Zobei group kan nia chuan construction ah A to Z engineer technical structure ah engkim sawrkhar mimal pawl biakin kohhran N G O kan tih hospital kan tih zawng zawng school te construct A to Z construction a kaihhnawih hrim hrim chu A to Z kan khawih vek ta a chuan chutiang chuanin kan rawngbawlna kan kalpui ve a ni. Chuan eh chung lampang kan a chhung first floor hi first floor hi hemi first floor hi kar hnih vawiin hi June ni sawm sanghnih sawmhnih paruk ania kar hnih hnu velah first floor khi luah luh theih turin ruahmanna kan siam ta a ni plastering kan zo tawh a chhung leh hnuai tunah a floor a ground floor smooth tawk a plaster nge nal eng nge te kan tih ang aw khatiang zawk kha a ni ta a ni aw chuan Lalpa siama te an buai em em a le. E Pu Abdul in chawl nge la chawl mek a then chu chawl loh aw loh aw umm chuan hei plaster hei aw chuan chhung plaster aw chhungah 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 awm lawk ang aw video hei aw tlem lo englo lai kha chuanin interview tawi. Hei ka lamah pawh ani hi naupang te kum 25 lek a nia bon em em a ni ka lam ka lam bai le enge Zobei construction hi a pui dawn em a bon dawn em ring deuh in e a zak a mi le tukin hi le. Zobe construction chu mahni a i sawi ang khan eng nge kha? Engtin maw? A tha khawp mai. A tha khawp, a zawi e. Ring deuhin Zobe construction chu tha khawp mai. A tha khawp mai. Aw hei han mistri te pawh. Aw Zobe construction innovate with us. Born to construct. Hemi hi plaster chhuat plaster hi vawiin emaw naktuk emaw kan zawh chawlh chuan Ah, vawiin ni lai ni nia, June ni rawh. Kar leh ah chuanin helai ah hian luah hluh awr tun kar tawp ah eng pawh ni ta se khalai chu kan hna kha. Chuan tunah hian kan head mistry ber hemi construction Bawngkawn site a kan head mistry ber biang biakna kan nei dawn a ni. Kawngka pui Pasiama ten Hei kan tlangval huaisen Mizo tlangval zam duh lo Mizo tlangval hi kan zam dawn lo a ni tih hi tichiang em em tu chu hei kan pu hi ni ta a ni comment leh lawk. Zobei construction Dinthar Aizawl kan vul zel dawn. Aw kan vul zel dawn a ni tawp. Aw chuan tunah. Kan head mistri hei an buai video han sut te pawh hi a inthlahrun awm thin a hna hi tlemin a ti khaih lak ve deuh thin a mahse a ngai si a tunlaiah chuan social media ah te ah IG page tur te facebook page youtube channel ami tur te dah a ngai thin a aw Pu Abdul thu khawchang enge kan hna kan thawh theih te zo Hei kan nei tawk a, a that tura kan tawp kha nia. Mitmengah pawh mi in kal dawn piang a, in kut hnu chu a va tha em em ve, in zawh hma bawk nen a va tha em em ve an ti mawlh mawlh nasa. Tin Pathian zarah theihtawpah kan hna, theihtawpah kan chhuah tir a ni e. Uluk theih tawpin hna kan uluk a, client te, customer te, aw customer kan ti mai a Mizo tawng. Kan in neitu te. Chuan eng eng nge kan khawih theih reng reng in eng eng nge hna kan thawh theih Zobei construction hian eng hna nge kan thawh theih kha khatiang. Cement work zawng zawng tiles teng atangin cement work leh rawng te pawh kan ti thei vek kan pu hian set mihring set in kan nei vek tawh a. Engineer team. Engineer te. Cabinet cabinet siam te pawh a mi hrang hrang kan nei vek nual e khami Zote construction ah cement work a vai Mizo kan awm dun vek ta an thil turin kan ben leh thei tawh ta a ni. Eng eng in nge damdawi in mimal sawrkhar eng eng nge kan khawih theih kha? Eng eng pawh civil work tangin department work tangin kan ti thei. Sawrkhar damdawi in sikul. Sikul civil ah pawh building kan ti thei vek. Kawng kawng construction black top bridge lei. Eng pawh kan ti thei vek utah. Luiah bridge kan siam tawh tawh a ni Mizoram neitu a nia Buchang ramah kan siam a ni. Aw Zobe construction khan maw chu lei kan dawh lai mek te pawh awm a nih chu tlabung ah nen khan aw aw a va ropui em chuan tunah kan tlangval kha hman zawk em aw hei hian plastering full plastering. Kan tih finishing na chu mam deuh in khu khu tih a ngai plaster a ngai ta cement tuin a kan luan leh dawn ta a ni aw awle a englo tawh sia. Hello hello hei kan ti deuh pah e helam pah hi tunah ka lo awm vek aw helai chu lehlamah hian lo kal daih lo vang aw mistiri te awmna ah hianin kan keini hi Zobei construction helai lang vel thei chet chet em Zobei construction kan nia eh Dinthar Aizawl Mizoram. Zobe Group kan nia, construction kaihhnawih zawng zawng A to Z, real estate zawng zawng A to Z a kaihhnawih zawng zawng, event management function kan tih hi eng function pawh eng program mimal KTP sawrkar eng pawh damdawi a corporate function te ber atang lian ber kan organize thei a. Chuan consultancy kan ni ta a ni bawk a na. Consultancy A to Z kan khawih vek thei a. Chuan consultancy keihhnawih zawng zawng chuan service provider kan ni leh a. A te ber tang lian ber kan client ten customer ten toothpaste pakhat pawh duh ta se lei duh ta se deliver duh ta inah kan deliver aw khatiang chi zawng zawng insawn te packers and movers brokerage khati zawng zawng kan ti vek ta a dinthar ah kan awm a chuan Zomei construction Zomei group chuan kan civil te eh kan national partner te nen highway Construction, tunnels, airports, ports kan tih zawng zawng, bridge lei kan tih te, sawrkar building, mimal building, damdawi in te, sikul te, residential chenna in eng pawh kan khawih thei vek a, kan link leh kan bio lamah kan youtube channel te, Facebook page te, IG page lamah te khan link leh bio lamah kan address details in chang kan biak pawh theihna kan dah a. Chutianga in sa duh te lei lei contract nei, hna nei, tender nei sa pawh kan thawh thei a, chutiang chu a ni. Chutiang reng kan ni a, chuan Zofa te tan Zoram tan Zobei construction hi a bul zel dawn a, kal zel hma lam pangin kal zel kan tum a ni Pathian nen chuanin. Chuan kan service hi Pan India nia, India ram pumpui, North Mizoram, North East, Pan India, All India, UT Union Territory zawng zawng ah tunah hian hna kan thawk mek a ni. Aw kan video te min lo thlir sak thin a, a like leh share leh comment lamah te ah theihtawp chhuahin in mipuina viewers te in tanpuina in mipuina an lo dil Chiah leh chu a ni. Aw kan channel te min lo thlir sak avangin in zavai chungah kan lawm e. Kan ngaihman hmel.